The PB channel lo thlir thin tu te in Java in sipai le vek ule tun trum chu Spartan la ro pui tak mai Leonidas-a chanchin le a sipai zathum te chanchin kan ron sei dona hetiang lampang hi lo ngai na ni chuan khongai in like button kha min lo me sakla ka channel voi khatelo en na ni chuan khongai in subscribe button kha min lo me sak bok don ya marathon in dona chuan Greek ho chuan Persia la ram chu an tlom der maya ma se chu tianga tlom ri ngot mai chu du lavin Persian Emperor Darius chuan phubalak ril ruk ta a sipai zinga a tha khovela sipai om to zinga a tha ber tu te chu a thlang khoma ma se Persia la ram chunga mi do thei deuh te le mingil nei deuh te chuan Darius a phubalak tumna chu an la chel shama phuba po chu la lo chuan Persian Emperor Darius chu athita Darius thi nuwa chuan a fapa Xerxes chuan thuneina arun keng ko tanta Xerxes chuan alalram chunga a thu zom lova alaka helte chu boruak tlak chamtirin aron ti hlum ta mia maya ti chuan tu ma akong dal tu om to lovin adu angin apa in phubalak alo tumna chu ron chhun zamin ti puitlin naron tumta marathon in dona an tloma tanga kumsom zet alo vei nu chuan Persian ho chuan an ramsa sipai chikhat mamot te chu Greece lam hoi chuan an khal tranta Xerxes thupek na hnuaya chuan Europe le Asia zom turin leilang thei sei tak mai an siam phei put maya he leilang thei mang hian Persia sipai tamle ro pui tak te chuan Dardanelles thleng olsam takin lui chu an kan thei don ani Greek ho ral ven puklama ve thung chuan Emperor Xerxes chuan Indo palai Greek mi te vador tur atir chuaka chung palai te chuan Greek ho hnena chuan Greek ho pui te chu Persia la rama in peturin an vatia Persia la rama in pek chuan an zuwa tur thu an hril boka chu mai ba ka palai kal te chuan an ram le an tui te chu thilpek anga hlan turin an demand boka chung an thu soi te chu Spartan ho chuan an ngai thlak nu chuan Spartan ho chuan palai te chu khwar khurma an lo paya tuian du ang tok chu khwar khurum chunga chuan an hmu thei tur thu an lo hrila Greek ho chu Corinth khopuya chuan anin mukhom ngala Persia sipai ten an ron beidan vel te le Persia sipai ho lo dan tur te chu an rela Greek ho hi lian taka in zom khom an tumani an tum dan chuan Athenian ho mystical east thu hnuaya om te chuan an long chak tak mang chuan Persia sipai te chu tuilam panga tangin an lo beyanga leilam panga ve thung chuan Leonidas-a Spartan lalpa chuan leilam sipai te hruain Persia sipai te chu thermopylae gate of fire an tia chuan alo dang ve thung don ani mase chu tianga indo dan tur an rel mek lai chuan Sparta khopui chuan Karnea hun pui an lo mang ve mek boka he Karnea hi sakhor wai ro pui tak the hun ania he Karnea hun pui manani lai hian indo pui reng nei phal lowa khap tlatani an lalpa Leonidas chuan Delphia an sakhopui thiam te chu an berona chung sakhopui thiam te chuan Parsa sa thinrimna ti zi omna tur chuan Hercules lal thu thlenga chuan danina a phal thap ro khom tu tur lan angai tur thu an lo hrila Greek mythology a chuan an hero Parsa sa chuan thla tam tak aneya chu an hero Parsa sa thla kal zel zinga mi pakhat chu Persia ho hi an ni an tia ale lama chuan Hercules a Parsa sa thla zinga mi tho pakhat chuan kumza tam tak malam panga khan he Sparta hian ro alo rel ve to bok ani Leonidas-a chuan Xerxes a bei chu ati nge tur a chan vo ni in nangai ta ma se a sipai zong te a hruai theilo awang chuan ama veng him turin a sipai zinga a thazual mi zathum a thlang chuaka akal konga chuan Greek khopui dang atangin sipai dang chuan an ron zom ve boka an thia theidan chuan Leonidas-a hian sipai sang sari vel mun sangami en kolin indo turin a hruai ni a hriatani Leonidas-a chuan a sipai hruai te chu thermopylae kham lampang pan chuan akal pui ta Spartan te chuan gate of fire an ti bula chuan tran mun chu an khuar tran ta chulai kham chu a chep emawang chuan Persia sipai tamna chuan omzia anei don lo ani Persia sipai tam tham tak te le lian pui mai te chu an ron hnai tel maya Persia sipai tam zong hi nuai thum vel anga soi thin an ni mase Herodotus ve thung chuan million khat le point saria tam ang veli na ziak thunga anin bei tak ma chuan angai te bokin Xerxes chuan rorel palai chu
Greek ho hne na chuan a tir le ta a Xerxes a chuan Leonidas a hne na chuan Spartan te le Persian te chu in tluklang takin Persia lal na hnuaya Greece ram op ho turin a vasoma Spartan lal chuan Xerxes a somna chu alo hnola Xerxes a palai chuan Leonidas a chu a vauzui ngala kan thalmu ta chuan an tam em awangin van te khi an tuam thim mup don ani atia Leonidas a ve thung chuan a that hlau chu dai hlima ral kan bei thei hlau don ani chu atia indo na chu tran ani ta a Greek ho chu fei manga bangan siama anin zar tlatawang chuan Persia sipai sakor chung chuang tam tham zet mai te chuan omzia an nei lo trana Persia ho tan chuan a chep em awang chuan chet hanlak vak ngai na om lova thal chu achung lampang atang chuan na satak chuan an kap ta chiam maya an thalmu po chu tam ngang maya van te chu ati thim thei hial angin an ziak nge ani mase Greek ho chuan an pho mang chuan an lo dang thei zel maya Persia ho chuan an beidan chuan omzia nei lo ti an thretran ta a Persian ho chuan sipai keya kalchi amal mala in beitura tirlu top mai lo chu thlan tur dang an nei to lova mase Greek sipai te chu anin so muk tlata chu sipai in so muk tlat mai chu Persia sipai te chuan an ton tlang thei lova Persia sipai keya kalchi thi theilo ang hiala an lo ngai te po ne a anom to hnu chuan Spartan ho chuan Xerxes a chu an ti thang tlom ta hle maya Spartan ho in dodan chuan omzia nein an chepui tul maya mase van duai thak tak main Spartan ho chu Greek pakhat Ephialtes an ti chuan a phat san ta hlau maya Persian ho hne na chuan kong pakhat Berampu ho zo thin Greek ho tombuk hel theina chu a hril ta a Leonidas a chuan hualan ni ti a hriat chhuah hnu chuan Greek sipai tamzok te chu in hnuk dok turin na ti a Persia sipai ho chuan nasataka an ngai saklo na veng turin na ti a Leonidas a le azui turin om tak Spartan mi te le Greek sipai rual sang khat vel te chuan thi in ring sa diamin an in do hun hnung lampang beitur chuan an in peisa diam to a Greek ho chuan huai sen tak chuan an beizela ma se topa chuan Persian hawin nun rong taka an ngai sakna chu an dang zo talawa indo na chu zo anita a indo na zo ani hnu chuan Xerxes a chuan Leonidas a luwa chuan fei chhun tlangin ne na inti chang takin Athens lam hoi chuan Leonidas a lu chu akal pui ta ani Leonidas a le asipai zathum te chu ramtana martar tia hriat an lo ni ta a an thil ti te le an nun dan te chu thang thar te an zirtir zela an chanchin hi voini thlengin theihngil ala ni ngai lo ani ole khati zong kha voina tan chuan ni le phot mai sela ka video te minlo thlir sak thina wangin kalom em ema minlo thlir thin tu zong te video le a kanin mule theu donia